le ka thon thu chiar lo ngai thatu te chi bai le ve ku le man lai hian Wales ram ro pui tak maya chuan lal fanu mel tha le ming thang tak mai saiki hi a oma lal fanu saiki chu lal chuan aduat em a mel tha tak mai wang te chuan a chuang hle bokani an thenom lal ramalal fa pa te chuan lal fanu saiki chu nu pui ne tumin thil pek ro pui tak tak te kengin an local thina ma se lal fanu saiki chuan an vai chuan alo nar zel maya achan chu anuna ahmangai dik tak alo lan hun tur chu lo nga adu wangani ni kha chu lal fanu saiki chuan pheng phe lep moi em mai rong chi sari nei hi mu in chu thil chuan amitalata em a zui ta ngala chu pheng phe lep ringot mai chu angai tua wangin akal na kong chu ngai tua na chang a shereng reng lawa hun enge mo chen nuwa chuan jam nuwa ya kong abota a kong abawani ti a han ria chua chuan amang ang chan ta hle maya a hona tur kong ngai tua a hoi kwal velai chuan thok le khata abul maya thing buk phe na chang chuan thom ra pom zet mai hi a sheta thuta zagi chuan chu thom chu a hlau em a chak the ang berin atlan cheta ngala ma se van duai thak tak mai in thing zunga in palpalin atluta thlor mayani saiki in atluk na changa tho chua a hantum lai tak chuan abul maya mi makdang lam tak mai lo ding chu amuta a hne da chuan tu ngei ni ke hi lal fanu saiki i lal fanu ne chun kani a ke hi min tina ne chuan kapa in a chua mi alawang che ti in asoya chupa chuan chibaile lal fanu saiki hun rei taka chang to khan I chan chin hi kalau she ve dai to lum mi tian an soidan ai po in ataka ka han hu ve ta ka che chuan I lo mel tha jok dai ani hi ti in alo changa lal fanu saiki chuan ma che ke hi chuan ka she ve hau lo mai che tia soin chupa chu tlan chia chan a han tuma chu vele chupa chuan akut chu a han ti phara akuta tang chuan shrizam chi hi ate chuaka lal fanu saiki ko nga chuan vetin aman betani lal fanu saiki chuan a hlau em a tal chua tumin a be fat fata chan pui tu a au chul boka chuti lai chuan thok le khata lal fanu saiki au thom chu lo sia in mi tu emo hi khoi lai emo tang chuan aron lang hlol maya lal fanu saiki phwar bet tu shrizam chi chu athal mang chuan aron kap cheta ni chu chuan chu mi makdang lam tak mai saiki man bet tu vena chu atithin urta em a tu nge ni engtin nge ke hi min ron ka ngam jok ti in au tuara ma se chu tlangwal chuan huai chen tak mai hian aloka chun zum zela chu chuan vena chu atithin ur zwal ta em a engtiang taka huai sen nge mo ini reule zirtir na kan pehlak te ang che tia soin chu tlangwal thalmu te chu akut chuan alo vai kianga vena tak sarau thap tak mai a mu chuan chu tlangwal chuan a chakna mang chuan a hne theido nawani ti shethiamin ti dan tur dang angai tualeta a man mo takin abula thingkunga chuan alon kai thuaya aipte changa meital lung pahnela chuakin athalmu te chu a han hliau ala venan ama po thlak tuma akuta changa shrizam chi te alo ti chua mek lai chuan athalmu almang chuan azukap ta ni thalmu chuan vena chu fu in akang ta a asalutuk ti in jing takin a che chula ti chuan chulai hmuna tang chuan atlan cheta ni vena akal bo nu chuan chu tlangwal chu thingkunga tang chuan lo chukin lal fanu saiki chu avapana venan aphuar bena hruite chu a phel sakta a an pani chuan an voi khat in hmuna chau ni ma sela anin mangai ngal der mai ani ma se van duai thlak tak mai in chu tlangwal hela chu chong theilo alo ni a hela chuan lal fanu saiki chu an lalina chuan thla ho in ama chu ram hnuai lama chuan a let le ta ni chu ta tang chuan lal fanu saiki chu
midang anga in chei dang lamin lalin atang chuan hela muturin akal chuak ruta chi a hela chu atong thelo wangin an pahnih chuan in be thelo ma sela an ril ru chu a in poton em reng thawa an pahnih chuan li tin hun hlim om tak tak mang dunin an in hmangai na chu ani telin alo zwal tel mai ani ni kha chu hela nen an in mu zo nuwa saki ilal ina avale le chuan abe zelo tak thil hi avatong ta a saki in ram hnuaya miton mi magdang lam tak mai vena kha lalina chuan lokalin saki ngun hi aron kenga chu lal chu entirin anena chuan lalber hei hi lal fanu saki nena kanin hual na chin chiana ni hi ifanu hian ke hi pasalamin nei alorem ti to ni ti in asoita a chu thil chuan chulai hmuna lo ommi tu po mai chu achongin makti in anmeng phok na sa hle loma achan chu uel srama chuan nula in tlangwal nena athil engemaw ape ni chuan chu tlangwal chu pasalatan nei arem ti na ani wangani chu thil chuan lal fanu saki chu achongin lau thong tak mai hian ading khong reng maya aban chu a han en chuan angun chu alo om to reng lawani ti a re chuak ve ta chi a ram hnuaya vena tlan chi a chan atum lai khan angun chu a thlo palani ti a re thiam ta ni vena chuan do ta zui ni ti saki tan fin fia theitu om chun chu hela chau kha ni a ma se tu dik soi chuak turin atong thei miau si lawa wangin saki tan chuan han be se le tur dang reng a talawa chu wang chuan lal fanu saki chu mang ang em le lung che tak mai hian apin tana tlan lutin a in kal khum tatlat mai ani lal chuan a fanu saki chu a mangai em a chu wang chuan a ril runa mel chu hmu shi om ati hle a ma se chu in nei na tur atang chuan a fanu saki chu chan chua dan tur a shebik si lawani lal fanu saki pasal nei tur chung chang chu relo te chungin an lal rampum puya chuan adar chuak ta thuaya hela po in chu thu chu mi ten an soi changin alo she ve a tu dik tak soi chuak turin lalin lam chu man hmo takin apan ta ngala ma se atong thei si lawa wangin engma a soi chuak thei si lawa veng tu chuan lal in chunga alu chu phal lawin chulai hmuna tang chuan alo not bo dai mai ani chuti lai chuan saki chuan banga ai nei kor hak tur in kha chu bedong em mai hian alo thlira chu in nei na chu apom the ngang lawa wangin anun na chu lak mai atum ta a apin dan chunga jam lut ram thera chu lovin ama chu in ti hlum tumin a eita ni turin atak sapum pui afan chua vek ma chuan saki chuan in thlana lekha aziaka chuta chuan hela chu ami pa hmangai ber ani ti asoi chua kani ti chuan lal fanu saki chu apin dan chua da chuan ni khoshelawin aleta riang maya chuti lai chuan hela chu veng tu te anga in chei dang lamin kong khar pui chu aron pal tlanga lal fanu saki pindan lampan chuan man hmo takin atlan ta ngala ma se pindan chunga awalo chuan alo tlai lutuk man to a lal fanu saki chu mithi angmai in alo om man to ni hela chu ril runa em mai hian ring takin a che tarong maya a authom chu lal in le a che vela chuan a khok ruma lal po chuan lo shebe in lau thong takle man ho em in a fanu saki pindan chu aron pan ve ngala pindan chunga han lo chuan saki chua ta lo le jang mai chu hmu in a ril ru ana em a amanga em a fanu chuan nun na reng anei to lawani ti a sha chuan ril ru na em in a chapta zoi mai ani hela chuan lal hena chuan khongain ataksa hi lo enkol thala saki hi damtir le turangen turin nunna pathian zong turin kakal donani ti in asoya lal chuan ole a thalum vakal ta che
khongai in ron hlot ling nge yang che ti in alo changa ti chuan hela chu man mo takin lal in atang chuan atlan chuak le ta ni ti chuan hela chuan tlang tam tak apal tlang nu in thing thiang hlim omna mun nun na pathian nu te chen na chu awathling ta a thing thiang hlim bula chuan hun kal to pathian nu te tun hun man mek pathian nu le hun lo la om tur pathian nu te chu an lo thu a hela chuan an hena chuan khongai takin lalfanu zaki hi damtir le turin kangen chewani amana tan chuan engthil po kapema yang cheu ti in azoita a ma se pathian nu pathum te chuan an lu thingin an lo nara an zinga pakhat chuan mishing te nun na chungchanga hian kanin rol ve theilawani chuwang chuan hole jok mai ro alo ti a pakhat dang le chuan le hnuaya zukalla chuta chuan me album zaki nun na omna chu izuk rumai don nia ma se kong lakloa chu bom chu I hong mia turani lo chuan hei hi shirengang che uilu pathum nei hla om tak maiin alo dan don che wangin ama pe tur chang ikeng lok nge don nia hlotling nge turin du sakna ka hlana che ti in alo soi vele a ti chuan hela chuan an hena chuan lom thu a choi no in le hnuai khowela kal tur chuan akal chuak le ta ni tlang khokruk tak tak te le jam hnuai tam tak te pal tlangin hela chu akal zela mi ten aming an soi ringot po a an hlo em le hnuai khovel shem hun lampan chuan amangai sai ki tan chuan atlan zela jam hnuai dur khup mai mun pakhat awatlen chuan chulai hmuna chuan sakei hian Peter te hi se tumin alo dang bet meka hela chuan athalmu chu phor ngalin chu sakei chu ahan ka pa Peter te chu achan chuak ta ni chu Peter te chu hela chunga chuan alom ema tlangwal ingil nei hle mai I chunga hian kalom tak zetani ma che he changle khoi zu ba khi chu pek le ve tur chepo kanei lawani ti in changle khoi zu hi hela chu apeta a hela chuan kapi ithil min pek hi kamamo tak ani chu kalom lutuke tia zoin chu Peter te chu amang tha a ram hnuai jil lampan chuan akal le ta zelani thui po alakal le ma chuan doi thiam pakhat thingtlu in alo delbe hi awa mule ta a chu doi thiam chuan hela hena chuan atan puina alo nge na hela chuan thingtlu chu la zonin chu doi thiam nu po chu achan chuak vele ta ni doi thiam nu chuan hela hena chuan min chan chua wang hian kalom hle mai chu wangin inena kalom tu choinan he kor mu theilo na kor hi kape ang che he kor I hak chung hi chuan tu man an mu theilo mai che ba ka iduna pianga he kor mang hian ikal theidon ani ti in asoya ti chuan hela po chuan doi thiam nu hena chuan athil pe ka wang chuan lom thu asoi ve boka ti chuan doi thiam nu in mu theilo na kor apek zara chuan hela chuan olzam te in le hnuai khovel shemhun chu azu khleng thei ta ni pathian nu ten an lo shilok ange in shemhun kongka chuan uilu pathum nei hla om zet mai chu alo thu khurmaya hela chuan achang kena chuan khoi zu khatelin uima chuan awathe pheya chu I chuan chu chang khoi zu tel chu tuiti tak mai in alo e tamial mi ala hela ti buai chu atum tareng reng lawani uilu pathum nei omna akal tang the nuwa chuan hela chu achung ril lampan chuan thom dim takin akal le ta dan dana nun na omna me album omna mun chu awathleng ta a me album sang tam tak zinga chuan atopa topa chuan hela chuan sai ki ming chuan na chu azong mu thei ta ni hela chuan phur tak mai in sai ki ming chuan na bom chu a han la a tuna chuan ka zong mu ta che lom sai ki min lo ngak sham ang che o ti in a han soya thom dim tak mai hian chulai mun chu chua san turin akal le ta a
ma se rei lo te a chuan bom chu ron che in Saki o hian min chua sham te hel helai mun hi athim lutuka ka hlau mai ti in aron soya hela chuan chu Saki o ni chu tu na chuan alo har chuak tu niang a ati a Saki o vek chuan engei la nga reng hel tu na hian min chua tir wat te helai mun hi asalu tukania khongai takin min chua wat ro ti in aron soi le ta a hela chuan ma che hun kal to pathian no chuan kong lak lo a he bom hi homya lo turin thu min shil lo kani ti in alo changa Saki o chuan ma che chu chan chu ani chuan helai huna hian tang reng tura min du wanga lom he bom atang hian min chua tir lawani chuan ka taksa kalo kir le thei to don lawasin ti in aron soi ve le a hela chuan chu tak taka nga in abom ken chu a han hong ta a ma se abe che lo tak mai in bom a han hun ve le chuan a chunga tang chuan me al chu alo thlok chuaka tu na chuan ka zalen ta e ti in aron soya bumani ti in shia in hela chu ain chir a bom chunga hian lo lu le ngal ro Saki ti in a au chu la me al chu a han bana ma se aman phu thei to chuang reng lawani chu a au thom chu uilu pathum nei khan lo shia in hela be tur chuan aron pan ta shuaw maya hela chuan a hlau a lan chiat pa in me al chu man tumin a han ban le a ma che ban duai thlak tak mai in abula thingzunga chuan in palin atluta a thingzung chuan a mu thelo kor chu lo tai thlerin hela taksa chu alo lang chuak ta ni chu vele uilu pathum ne chuan hela chu ron mu fu in aron zuana hela chuan a hlau te a ring takin a che ta chel chul maya a che thom chuan shem hun lal nu mu hin lai chu ti harin alo tho chuaka kongka zung kha tu na hian khar ngal vek ro helai huna hian lo kala buaina ron chiam ngam tu chu chuamia chuang cheu ti in a au tun tu na chu ta zet chuan hela chu a hlau thong zual tak zet to a ama me al thlok chu a han ena arang the ang berin thil engemaw tak ati wat angai ni ti a she thiama ti chuan a mu thelo kor chu charin a hna chuan khongai takin so mai al chu Saki ne na min shwai thlen sak watang che Saki kamangai lutuk che nia ti in asoya mu thelo kor chuan hela thu choi chu lo shia in me al lama chuan a thlok pheya mu thelo kor chu aman nu in zoi muanga kong khar in khar me ka chuan a thlok chuak ta ni chumi nuwa chuan hela chu shem hun lal nu ma chuan a han ching thi a tu na chuan shem na engpo twar turin ka in pe to e ti in asoya shem hun lal nu chuan ole iti thle mai iduang nge chuan helai munai local man hi ka mu tir nge yang che alo ti a ti chuan hela chu lungpui in tiang sa mai ma chuan a phuar be tir ta ni chu ti lai chuan mu thelo kor khan nun na me al chu lal fanu Saki nen alo thlen pui to a lal fanu Saki taksa a nun na me al alu vele chuan choble chilin lal fanu Saki chu alo har chuak ta ngala chu chuan lal le chu lal rama mi pui zong te chu atilom hle ani amai ro chu van duai thlak tak mai in thina changa lal fanu Saki i alo le nu chuan asia na zong te chu a hlo vek to a amangai ber hela po chu a she to tlat lo maya chu chuan lal chu atishil hain afanu alo dam chu ale wang chuan hlimviau ma sela Saki in tunge ni le thil dang eng ma shiat anei to lo wang chuan ajil ro chu a she hle bokani ole tun chu matan chuan khati chin kha ni pho che lal fanu Saki hian asian na anei le thengem ti te le noi khovela chang khan hela kha lo chuak le thengem ti te le lal fanu Saki nen anin tong lengem ti chu a chuak le tu ra shiat kan tum don ani